Chibai vek ule. Lungril channel ah ka lo lawm vek a che u. Tun tumah hian Mizo tawng thuhar hrilhfiahna hun ka lo hmang leh dawn a. Ngaithlatute a bu tanga tawp thleng a min lo ngaithlak sak leh turin ka lo ngen che u a ni e. Awle, a hmasa ber atan tang thawm ang, tang ang mai, tang thawm ang mai te pawh kan ti thin. A awmzia chu hmel hmuh tur awm si lova thawm ri chauh hriat theih, hmel hmuh tur awm si lo thawm thawm ri chauh hriat tihna a nih chu. A dawt leh ah chuan tangkawng beng vih ang, tangkawng beng vih ang tih awmzia chu vial ngawng ngawng Entirna lo siam ta ila, a luna ti lah chu tangkawng beng vih ang mai a vial a vial mai, a vial ngawng ngawng mai tihna a nih chu. A dawt leh ah chuan taite sena vawkte zawrh ang, taite sena vawkte zawrh ang tih awmzia chu sawimawi tumna lama a tha lo zawng a sawi. Thil zawrh sawimawi leh fakmawi tumna lutuk a, a tha lohna lai sawi lang, sawi chhuak tihna te pawh a kawk ang chu. Entir nan, ka vawk te zawrh hi a tena a, a upa tawh a nia te ti ta ila. A dawt leh ah chuan takam chembo din, takam chembo din tih awmzia chu ngawi renga ding zul, ding ngawi reng tihna a ni a, thenkhat chuan hei hi Takam chembo din tih te pawh an lam thin a, amaherawhchu a tawngkam kalphungah hi chuanin awmzia atanga a lan danah chuan takam chembo din tih ni awm tak a ni, chembo din ni lovin a dawt leh ah chuan takam thasen, takam thasen tih awmzia chu thathlawn seng vak vak, tul loa thaseng thlawn tihna a ni ber ang chu. A dawt leh ah taptawm Taptawm tih awmzia chu inchhung khung ina awm tawp, leng chhuak vak lo ina eh tawm tawm tlat tihna a ni deuh ber ang chu. Entir nan tunlai chu ka tap tawm em a, mi titi engmah ka hre ve lo. A dawt leh ah chuan Tarkun khup bih, Tarkun khup bih tih awmzia chu tar tak, tar vanga khup bih a kal tihna a kawk ber awm e. Pitar lutuk, pitar emaw putar emaw tar lutuk tawh tihna a ni deuh ber mai. Dawt leh ah chuan tat par keu ang, tat par keu ang tih awmzia chu hmeltha sen her tihna a ni. Hmel ngo sen no chek mai, hmeltha si hmel ngo tak mai sen no chek saina a nih chu. An dawt leh ah telpui pem ang, telpui pem ang tih awmzia pawh hi ri bup bup thawmna tak mai, thil eng emaw ri bup bup saina a nih deuh ber mai chu. An dawt leh ah chuan Thaba leh Saihlum a ngiat ngai lo, Thaba leh Saihlum a ngiat ngai lo tih hi eh upa thufing a ni a. Thabat hi bat dal chi a ni lo va, eh a rei emaw rei lo emaw Thaba chu eh kan batna ten an batna ten an mamawh hunah an rawn thingin an rawn ko tho tho a hnathawk turin chumi chu eh chumi tawngkam sawi nan chuan Thaba leh Saihlum a nget ngai lo an ti ta a ni. A dawt leh ah Thang awk ang phut, Thang awk ang phut tih awmzia chu rin loh hlana lo thleng thut, thleng phut tihna a ni deuh ber ang chu. A dawt leh ah chuan Thangchhiat hla, Thangchhiat la tih awmzia chu hmingchhia atang hmingchhiat hlawh tihna a dawt leh atan Thachang dal, Thachang dal tih awmzia chu puibawm, tanpui, kaihza veng tihna, tanpuitu, puibawmtu tihna a ni deuh ber mai chu. A dawt leh ah chuan Thanhawl len, Thanhawl len tih awmzia chu ngaihtum rana nula rim Ngaih atan chauha nula rim thin tihna a ni. Nupui nupui atana duh pawh a ni lem lo a, ngaihtum hrim hrim a nula rim tihna a ni. A dawt leh ah chuan Thatchhiar bawm khai, Thatchhiar bawm khai tih awmzia chu tum khata thil ti chiam, thawk khata ti vak, vawi khata ti vak tihna a nih chu. A dawt leh ah chuan thawk a phit, Thawk a phit tih hi Eh, hman dana zirin thawk a phit te pawh thenkhat chuan ti tho a, a awmzia chu thawk lak apiang tina, tawng hlek apiangin tina ang a ning chu entin a lo siam ta ila, kam tam lovin thawk a phit a mi rel thu awm suh. A dang lo siam leh ta ila, Liana lah hi a thawk a phit a Vairam sawi reng mai. Sap ramah kum khat a zu awm ve dek dek a, thawk a phit a, Sap ram tih reng mai ti ta ila, a tawng hlekin Sap ram a sawi reng mai tihna ang a nih chu. A dawt leh ah chuan thawk chhun mawng a phur. Thawk chhun mawng a phur tih awmzia chu hlim, phur, tih ve chhun a phur viau tihna a ni. A dawt leh ah leh a tawp ber atan thehmeh ang thehmeh ang tih awmzia chu ngawi hmiah reh vang vang sawi na a ni. Thereng hi eh thingkunga a han hram hian han hmet han hmet tail a, a reh hmak mai a, khami kha tehkhin nan thehmeh ang tiin an hmang ta a ni. Awle, tuna tan chuan ka tih zawng kha ni leh phawt sela, ka channel hi min lo ngaihhlut sak a, min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute chuan ka lawmthu ka sawi a, comment hmang te pawha min lo tanpui ve thin turin ka lo sawm cheu a, tin in ngaihdan te hi min lo hrilh ve thin ula, a dik lo a dik lo lo sawi te, lam dan dik lo palh te pawh a awm thei a ni a, chutiangah chuan A dik zawk te pawh min rawn kawh hmuh turin ka lo sawm cheu a ni e. Awle, mang tha vek ule.